Huba bungli na ziak tu Jesse pachuaw samtlang kholalin bazar lama chuan lalngura le a pasal tha pakhat ral hle chu khun khan takin anlo ti meka lalngura chuan titaila manzana inmiranjon ho tak te kha engen chanchin ni ta zel le atia ral hle chuan no pangkhat chu angai tu om lo ve anu zokero khat chu adam chua zorin omlo khop mai a han tia lalngura chuan tu te tak niang mo engtia han che chul thei mai nge mon ni leo a han ti wanga ral hle chuan an tlang na kham san je ngai tu chuan a munan thingal lo kha ama kan ti khopasin mi pano pangjok phei khat chu apil nial chawania maktakani atia chutiang an lo ti mol lai chuan an khopui thiam le zakaya chu man mo tak mai ron tlanu rok maya lalngura chuan makti mel zata alo mel pa chuan kan pui thiam la ni reng cha chuan engtizia iwa han man mo om em pe mole alo ti ngal soka pui thiam chuan thodeu hlop chung hian lalpa meichia kha tun mai khan a chat thata nge chanchin karon hril wat chawani hi tin thilom zia chu a hril ngal zunga lalngura po chuan ekhayo avan zia lo ve chu afapa kha enge din mun ni vele ti pain ading chuak ngal hlu aya pui thiam chuan no pangkhat chu ngai tu omani lo ve liam ti thampo anei hlei nem alo ti thuaya chuti lai chuan ral hle chuan lalpa thlan lai te hangai mel sia zolbuk lama ka juk chuk thlaphotange alo tia lalngura po chuan chuti mo tlangwal hawin thlan chu lo lai sela thange alo ti wata ral hle po chu zolbuk lampanin chuak zui ta ngala lalngura le pui thiam po chu anin zui chuak ve ta thuaya tlangwal hawin thlan chu an lai soka thim chia tak main anin phung fel man rama le zakai te na chuan mi chu an pung khom zung hlom soi tore ro chu an wan tlang hlom ngei maya an mi thi berala chu tunge ni ti le a chanchin taknial po soi turan resi lowa sang hunga chu le zakai nu poi kianga chuan thuin a hoi kwal sek mai tlangwal howin anu an zon chualai te po khan rana changa hrelowa anu chu a mule ngai to don lowa ni ti po alo hre thiam pha kher om love lunga ngolma ve thung chuan chonglu te ho chuan thri le da thanim tak mai an han mu ta ka chuan an hlauna te po chu an thei ngil vel le der to mai tu ma in an thian thita chungchang po an soi chuak to hek lowa chung thri le dar zo zai te chu an ta ni mai tura an han suang tu chin ringot point an hlim lu tuk chu om ngai na an relo lek zok hian ani thangkhuma chuan chonglu ta hne na chuan tuna chuan kan bum lo chau ti po in hrechiang to ang chumo in du ang nge in thile dar te chu in kuta ta kan laka in thetuyam te po in ti hlotlin ve nge ngai don ani a han tia chonglu ta po chuan ni to ke a kan ram kan then ve le in wa in kan chua kang chu tu nai ro chuan heng thile dar te hi him takin kan ram lama kan phur thleng ma sa phot turan yang alo ti ve thuaya thangkhuma po chuan ni e chu zong soingai lo lumania lom amai ro chu kan hnam dana hetiang ro hluang chi reng hi chu anei tu lo chuan kan khoi ve thiang lowa chu wangin heng thile dar te po hi ka khoi pui thiang lawang chu chuti lo zong wan doina in min zui hlau dange atia an lalpa in ikut mor point thile dar te kha I khoi ve turani lawang tia hril kha a hreru renga chu wanga chonglu ta po chu ti derani renga chonglu ta la chuan nui vor chung hian a tha lom ke manin kan phur ve kange alo ti then mai le chumi zan chuan puk chunga chuan an riak ta hloma poi ho chu puk chunga arim chang lai ya chuan tluzala re lo te a an mu hil zui ta bor mai thangkhu mai ro om chu anuam thei meu lova puk chunga an me pui chem chu a in a thungoi wung mai hun kal to nu te chu ngai to kian lein anu pui le fanau te a han ngai to chuaka ral ho khan an that ta ve kem niang nge nia an lal nu ho khan an tlan chuak zok le nungdam mu le ro ain be se ngam chi to lova
alung chia chu patling pue tilovin amit tui chu akhap perve sak sak mai le tuna zong an hlimlai hun te chuan mual an liam zo to a then le rual tam tak te poin khovel an chua san zo ta lim takan tua le na khuala chu sen maya chang zo to sia poi ho hi an lo chua zalen le ta po ni se an kho sak zui zel dan tur chu ngai tua tham tak ni na ria engkim mai chu abula tanga an tran that le ve ka ngai don sia chhor pui khuwa nuam tak ang kha chu an din le thei to kher lo wang le thok le khata angai tua na tang chun har chuak thutin ading chuak ta hluaya puk chunga tang chuan thom dim tak na chuak ru them thema pon bo ruak wat tak mai na aron chem ta ka chuan har song song in ain hre nge nge ni puk chung bo ruak ipik deuh chur ai kha chuan pon bo ruak thiang tak mai han hi wang wang chu man hla ti kher mai le chung lama han thlir chowa ngopui kara chuan arsi te chu an lo petur maya siruk te khiang te zong zim le pukul thanga an ti mai thin te po chu chiang lo ro in han mu theya an no pan lai te po a hre chuak rum rum mai votia a khor tak be bewa chuan puk chunga han lu le mai atuma ma se pukom na chak thim chin le chin lawa hlim thla ni om tak chedeu hrut hrut chu a han mu ta tlat mai le chua thil mo wang chuan ding ngal chut maya mi nge sa ti hre tum chuan uluk le zol han thle ka a thil mo chu mihring ang tak mai ma se mihring han ti dona ni thei chi a si lo khan sang tak ruwa khau pui mai le dum zun mai nia hlolam ai mai makati na chu alian zok ome amit vai ni te ringin amit chu a han nuai le nok nok thin ma se amit vai mai zong alo ni hau si lo rammi ni nge ya hriat tlata wangin chomi a porwat lowa puk chunga chuan lu san mai han tuma ma se chuti lai tak chuan thil mu chu chele ta hrut mai le aum na lampan chuan aron kal le ta tlat mai le ngal thang khuma chuan ngoi rengin puk chunga chuan lu san ta dai maya reipo alani lo wange puk ponama chuan thom chu aron rita hrui hrui mai le poi ho chu an har chiang hlom kher maya an ho tu pa chonglu ta chuan enge thilom zia ni ngai tina ngai na hriat lo mel zetin thang khuma lam chu han hoya thang khuma chuan ka hrebi khau lo mai hemi ngo huai na tho po hi ni mai the ani ati san vel mai maya poi ho chu an hoi phok sha sha hlom mai chonglu tai ro chuan huai chanchin bok moi soi le ta ka hlau hi iring em ni huai ti vel mai mai te chu enga ama ka ngai lo ve a han ti hnuta a silai le kol nam chu lain po na chuna chuak zui ta nga la midang po chun an ho tu pa chu an zui chuak ve ngal thuaya re lo te hnuwa poi ho chu an tre ta teng tung mai le lau thlabarin puk chunga chuan an ron tlan lut rok krok maya chonglu la po chu aw thot thot mai silai puak ri turin a zui nga la thom po are zui ta mi mai poi ho la chu che changam om to hek su le an ho tu pa po chu an wangai sangam de lo maya thang khu ma jok chu po na chuna pa chuak thuaya pukota chuan poi pasal tha chu ni khoshelawin alo let dera rang takin a boy som ngal sok soka reilo te a pasal tha po chu run tri atri chung aron meng chuak diara thang khu ma chuan tuiwot na luwa chuna han le saka chonglu ta po chu aron har chiang ve ta deu alu chu dom wang pa hian ilo mu ve manem rap thlak takani achak dane mem kha akut khin khatin min khai ka nga sang tak tangin leya min thlak le ni atia awo chu pa ngai vio ma se amit mengero apa ngai lo hle thunga aming a de ruai mai chonglu ta bok chuan ithu soi kalo oi du lo kha kalo a hle mai tuna chuan ithu soi dik zia po kamit nge in ka mu ve ta chu ni he atile chur mai le thangkhu ma chuan he ngo hi ngo hoi sar tak mai ni ya keini ho nge point country in kan tlo po ngam ngai lo wani he ngo a hian mi tam takan bo to an chan chin hriat zui aum ngai lo wa keini po hi nungdam kan chuak thengem te hriat lo ve a han tia chonglu la chuan kan dam kho chuak ngei turan yang helai hmuna hian kan thi ni vai chuan inlal pa ba ka i thian te zong chunga thil thleng tur chu nang poi ni hrian ni lom ni a han ti deuh khol maya thangkhu ma po chuan bu hmut ba hian hriae kanlal pa le ka thian te na zong kuta
kakuta ain ngati ka hriachin atidam rai maya chonglu ta chuan chuti ni chuan nungtama kan chhuwa thei dan tur ingai tu ve mai ani ang chu ti pain muang chang chuan ding chuak trui maya alu te chu orit lu kina hria a beng te la chu a kiu vung mai bok chumi zana chuan chin khatte po chingzui le to lovin an tlaiwar ta thak maya khualo warta mo ti ain siam sok soka thile da tam tak phur chung chuan anum na mun chu an chua san ta wang mai ni don kholama chuan lal pahni te chu aril ruwa ve nei ro ran chungin an lo om ve me ka lian chewa chuan pasal tha te chu an zu khlot linga ngem tin angai tu ro rau ra mai chutiang bokin do hle point thang khu ma chu dam takin ron kir le ngem ti chu alo ngai tu ve me boka thile dar khang zo zai te kha himdam takaron thlen pui chu thil hu phur omani zia a hre chiang hle boka laldangin ano hre chuak ve hlawani phei chuan boina an tok ngei na ring bok lian chewa chuan do hle hne na chuan engtik nge an ron thlen the irin le an thang rei ta viau mai min bumte ni vai chuan tuma ka zua don hau lo chaunia a han tia do hle chuan kami le sa te nun na hi ka ngai hlu sin ka bum che ingai ni chuan amo ka phur ngei tura lom iti tin min ti don nia alo ti bung hut maya lian chewa chuan kan la hriang chu ati ve bok do hle ro chuan engtin ma achang zui du talova pon lam chu athira angoi zui ta vung mai samtlang kholal in komcha lama chuan aral hle le lalngura te chu khun khan takin an lo ti du na aral hle chuan lalpa kalo sai fiam to ang deuh khan mani loka kan huiliam tak mei chia kha ila hrianga kha mei chia khan a papa thi santa ni kha isia tangin kan nu nen hian hele chen hi kan lo in pom ve to a ma se fareng kan nei thailo maya falu hlovin kaleng mayang ti po ka hlau hle love remiti chuan no pangso fa tan lak mai ka du ni ati chara lalngura po chuan ani takmo rem han ti lo na po ka nei hran love amai ro chu kan pui thiam te nu pa son an rem ti ve me udonem niang atia aral le chuan an rem ti mai chuan karinge an kianga po ka soi to nge a kan lalpa thu niang chu an ti khamo atia lalngura chuan chuti ni chuan ian kol po niang chu pasal tha thajan hnuya nge seilian sela tha takange ati ve tange nge a ral le po chu alom ru hle maya fa otem emin hele chen hi an lo om ve to nia chutia fa pa han nei mai tur chu a hlim ru hle mai arila ra chu ni lo ma se duwa tak en kol nge po tum khop mai an lalpa hne na chuan lalpa chutianga nangin remiti chuan ani le khoi nge kan pui thiam te in lama chuan kavaleng pheizui mai te ang kan nu re ngalom don mai atia a thauta hnuaya lalngura po chuan ni e thatakini en kol don nia alo ti ve boka ral hle po chuan ka fang takin ka en kolang ti ka tiama che hatia le zakai te in lampan chuan a chuak zui ta ngalani le zakai te nu pa in ral hle thu an han hria chuan hlim tak main chutia kan lalpa berin arem ti hnu keini tan han phal lo ngot thu om lo ve a thu shima i thazan hnuya aron seilian ani ngat zongin midoi lo tak zong alaron ninge yang le amit meng reng mai hi dang lam mai mi huai sen tak po alaron ni mana alo ti ve sura ral hle po chu a hlim tange mai ti chuan chumi tlai la na chuan sha wanga chu la in anin lama chuna ho pui ta nga la ral hlean ina han lu chuan anu pui chu lo phok hle maya a pasal hne na chuan ral hlei kha tu fa nge ran roi ho tak mai mi fa te hi iwaru ni lo mo lo thon mel takhin lo tia ral hle chuan he no pang hi tu fa ma ni lo ve anu le painan boral san to a en kol tu tur an om lo wang le fa min hrin sak thei si lo wangin fa tan karon hruai ho ni hi tin thilom zia te chu a soi zunga anu pui chuan ani chumale chutianga kan lalpa berin en kola phalta chuna tha lom isia tangin keilain fa ka keng thei si lowa ti hian fa pa kan nei ti na ni maya phur mel tak chuan an ti vele hnuwa ral hle chuan ni e ti hian fa pa kan nei ti na ni mai atia an hlim mel khop mai
samtlang kho pasal tha te jinga na hi chuan ral hle tluka sa le ral hmalal le khotlang ina an thlamon pui hi anom khera om lo ve mi khoi sen le thin phut po nei lo tlom ngai na ko nga po mi te chung en hania nu pui po nei ma ma se awan duai siamin anu pui hian fa reng hrin sak thei ho lo maya fa otem emin heile chen hi lo leng ve ta a thian te lain fan nei sup to kholaya an han len chua puini khuwa te hian fa nei ve thuai chak ro hle thina khuanu laka po avoi ro lek thina enga tinge fa kan nei ve thei mi lo le tiangai to ruk chang po anga mai a mai ro chu anu pui hian hreoma tiang ti hlo e ma wangin fa o thui hi a sei chuak du ngai lo wa ama tluk zetin anu pui po hian fa nei hi chak ve zia a hre ve tho sia ma se khuanu po hian ain sang rek bik lawani yange ti turin an be se lo lama tangin fapa dum tak mayan nei taring maya an rilara an fashin tak ni lo ma se an hlim nai ro ane pha chuang hlek lo mai ral hle point hlim tak chungin tuna chuan pa kani ve ta tak ke ati chuak ve ta hial rengani chutia fan han nei ve ta chu thinam khopeng te point an ron lom pui liama vanen ti thu te chu an ron soi sap mai an khoputar fing zet mai le thil chik mi tak sang nu ta po chuan ral hlei ifapa hi khuanu pek che ni nge hi mo aron tlangwan ma na nga iming hi alaron khum don ani tina soi chuak ve hi ala sang nu ta mi wena chutianga han ril ta mai chu ral hlei te nu pa po an hlim ro ema chutiang chuan sang wunga chu samtlang kho pasal thatla jar noya aron sei lian ve ta ni ngopui chung chu athim cha mu maya mudona an mei pui chela chu arem duak to mai ngai thatlak lo zet main boruak la chu are hinare wong maya chu ta le an ria buk chung zona chuan chhum duk cha tak mai hi aron tle phei del maya re lo te a chhum chu thong lei virang mai naron vir ta muk mai le enge mo hi aron risuau maya chumirwal do tho chuan an buk chung zar po chu boruaka chuan leng thlanga lop mai thangkhoma mutui lai chu a har ngal kok maya midang po chu aron thu chuak ve ngal sap mai an buk chung zar lo ta ho lo mai chu makti takin an en he hoa a man thil ton kha na thei ngil hlom hek lo le lo na chuan an thawaron man ngala an tiril chu a khor der mai che changam la anom hek lo wa chonglu tameu point che chua zai chu arel theilok bik lo wa ma se anauta howin an hlauta ke ma chuan ain ti pachang luya enge ni vei tina mutna bula silai tun chu hanbana pona chuan chua pa chuan tu teng in nia enge in du in ngam chuan ren lan ta cheu ngam le ngam chu ilo in sual te ang ti na in ro sa zui chiama thli chu aron tho huka kutwat thur mai hian a maya tak mai charon beng ta chur mai le chonglu la chu apai chon mai bok thinrima wanga tlak bab chung chuan in mi han ti dan vei chu le ka hlau choi moi ti ni mo ti paina silai chu a met puak dur maya thom po chu re zui ta wang mai le jing kho lo wara mut kham lo tak chuan tho chuak sap maya phuro tak main kal tur chuna in siam le ta chungo pui sang mai chu an ne lo ro hlom hle to maya chua san thuai thoi mol chu an chak ro hle to zo kani kallama an kong zo ngai buk kha an zo le ngata ma se engtizia te kher nge moni an kal so thei ta reng lo mai an kal na hnuwa te chuan an chuak le nol mai thina chonglu ta chuan aril ruin hei hi chu ni chin khan kan kal pel to nge in ka hresia engtizia nge moni le atia amak chu ti thei khop mai chun lai ven zet alo ni po chuan an kal na nga ya hlir mai chuan an kual tamaya atoba phe chuan kal ngai na hrelovin an thu ta top mai poi ho chu an bei dongin an hlau thong ro hle to zo ka an ro phur te po chu an mel tha pe to manglowa an thin la chu a chelur to mai an ho tu pa chu omlo phei selang chuan thangkhuma chu an thadu to nge yang le aruk tak chuan thangkhuma po abei dong ro ve hle to maya lunga ngo chu nungtamin an chuak theilo mayang ti chu hlawa don kholal ina kolbun mek an lalpa le thian dang te kha angai tu chuaka be sei takin an lo thlir ni tin thinom sia an hun tiam chunga an ke le man lawani ngat zongin
an lalpa le thian te chan tur chu a chiang sa ring mai sia lunga ngo chu an soi ai te na lo rang jok mai ango la azawina cha tha hle mai bok si leng kir sang tak tak te korruam thuk tak tak te zongai chang om thin bok sia chuti angkara sa sang la om tak tak ton fu pal om thei alani cheu mai bok ma se chung zong ai ma chuan lunga ngo huai chu ala tor hlel om jok fo mai chonglu ta chuan beidong tak chuan keini ai ngot chuan henga pui chanchin hi i hre zo kanga ramchin po i hre ni he hmuna tang hian engtin nge him taka kan chhuwa theiang tin thangkhu ma chu han zo ta thangkhu ma chuan he ngo tang him dang taka chuak tur chuan wa nei na chi kan ma muang alo ti toi tak mai sia a be se yang chana mulo ti hria tak mai chonglu ta chu aner sak mai lung oilo mel zat chuan akal son zui ta ngala chulai mun chu chuasan vatwa tan du ni si chuan thut reng ringot thuam hek lo le phulo tak chungin kal chu an siam le ta chonglu ta chuan ma hruain anin zui le ta nak nak maya amang bokin an kal sot mo hle maya ari artui phuran soyang main an kal sot thei reng reng lo mai khuala chu atlai tul tul maya ngopui hnoi phei chu athim tran ti ti der mai chonglu ta beidong han hoi kwal chuan an chhak luka puk ni om tak chu a mu fu ta hlok maya chu puk chu ari anan po thadon leina hrenge nge ni midang hna chuan khilai puka khian i han chho te angu ari buk swal chop le ai chuan a thajokin karinge hatia pukom na lampan chuan an chho zui ta ngal midang po chuan an zui ngal thuaya an rin ai dein puk chung chu lo zawa abul vel la chu afai hlo mai le ngal van nei po anin tiviau reng ani chonglu ta chuan anaute ho chu thinga fom tira a thenin tuyan lo choi boka thim chia tak tak ma jan ria pe man tumin an che zung zung bok chonglu tai ro chuan puk chung vel chu alo phangkwal thuak thuaka amai ro chu puk chung ril lam chu me chhel nen lo chuan hanlu mai mai chi lo ni hau lo mai a thim hian a thim phui mup maya bo ruak po arim chhle renga chonglu ta chuan naktuk lama la chian zokila thange atiril ruwa midang omna lama chuna kir le ta thuaya anaute ho chuan zan ria chu anlo pe fel diam towa an chawin an ril la chu atram na sa to mai sia muang chang lawin zan ria chu an siam zui ta sok sok mai zan chu are vung vung maya puk chunga chuan mei pui chu an chepal hlu abok chuti chungpo chuan an mei chem chuan a en thui fashion lo hle maya muthil po chu an hu phur hlom hlia ma se an taksa chu a chau tong khong to ema wangin kar lawa an mu hil ta thuaya an mani ti boy tu omlovin tui tak chuan mu hil bor bor mai jing kholo wara an han tho chuak chule an thil mu chuan abar khai chiang nge mai le pukong ka chu lungpui lian em mai chuan alo chin muk maya mihring tan chuan a khoi han khoi che zo rual la ni heklowa makti em in an en tlok tlok mai tu ti nge ni tang le zan lama an mutuin eng thom ma an rebok si lo eng titia chu tiang thil chu lo thei mai nge mo ni le lunga ngo huai chuan a top thlengin a zui zel donim ni an ril ru chu zona hlirin a khatani ber to mai an mang chu ang tak zet to ni thangkhu ma tak po chu a beidong ru ve hle to maya chonglu ta hne na chuan tu na zong nungdama kan chhuale thei po karing lo ve he hmuna hian thi turin kan kalani ber himo ati chuai re maya chonglu tai ro chuan kan thei top kan chuang chu mole beidon nan chuan la ma deuh lo mo he pu ka hian luna chuan chuana po om ngei turani alo ti ve thunga beidon mai chu atum lo mel kher mai le puk chung chu mai chan nen chuan han wang kuala kil khata chuan ro ro engemaw za thi lo om reng mai chung ro ro te chu a han en chianga lu ru te malpui ru te alo ni nuai mai hlom tin pukil khata chuan silai akom po moi chhevek to le chempui tu ek bur to te ipte pui moi to tak te chu a mule ta zela chonglu ta chuan heta hian tu te mo chu ke mani ang bok hian alo tang khang ve to ni don hi a tu te tak chu ni ang mo a tiril ru rau ro maya he puk hi an chua san thelo ni vai chun mabak chu chumi te chanang tho chu ni don ti la a hre chiang hle sia chun lai vela lo ni chuan puk chung po chu an fang chip chiar hle to mai chuna tu ro mangero an mu zo der lawa ei tu la chu an nei tlem to hle mai si
ni ni khat bak an dai to kher lo bang le abak chu ril trama thi hun nga ni tong maya ni ni lai liam le nuwa chuan che thape po anom to meu lo wa ei tur la chu an nei to ter mai si lo tuero puk chunga chuan aluang lu thlawa an ril tram tong khong to lama tui chu an vain le tra ringot zela an puar pha chuang der si lo an chau chiat tak tak ma in chonglu ta chuan lung chu lum sona han rota an thanei zong zong som khoma an han be ngial nuwa po chuan lum son chu soilo a khoi po an khoi che zo der si lo beidong takin pu bang heng chuan an thuta hle hle ringot poi pasal thate chuan thangkhu ma chu an horu to ema chulai hmuna chuan thi turin a hruai lui nge nin an ring tlat to mai tha mai po chuan hnial to lova amai ro chu an hotu pa chuan adu ve tlat si lo a thian te hne na chuan helu sei pasal tha hi tha kherangai lo ve rei takadam to don chuang hlei nem atia an hotu pa soi chu adikan ti rualin an ni ngei po chu an dam kho chuak bi kang em ti an hrebik chuang ho si lova ni ni liam le meu chuan tu ma che chang pe anom to lova zun jong tur tak nial poin an tho chuak pe to lova chaw tak chunga an la thok ve ram rama wang chau chuan an dam ve ni ti an hriat chau to ni pu chung la chu ek thing le zun hing rimina khata awi thang ngor maya thok po ahar san ti tranta an ro hlu phur te po chu mel po an mel tha pe to lova chung thile dar zo zai te ai chuan chawai khat ei po an thla hlel jok to ni an tan chuan thile dar te chuan lutna reng an nei to lova pakhat te te in an thi ta pheu pheu mai le atoba phe chuan chonglu ta le thangkhu mate pahni chau chu nungdamala chun hanita ma se ani nge nge po chuan dam kho chu anin ring bik lova beidong taka anin dom kun lai chuan chonglu ta chuan thil rap thlak tak mai ngai tu chuak ta tlat mai le a thil ngai tu chua chu thangkhu man he na chun han soi chuaka thangkhu ma chon rap thlak lo ti hle mai chu poi pasal tha chu a tai mo ati hial zo ka ma se chonglu ta chuan kan thian te ang mai he puk chunga thi hi katum ve hleinem kan dam chua theina tur ni don phut chuan engma hi poisa ka nei to lo ve hatia thangkhu ma poina tir lama du lo hle ma se dam kho chuna tur kong dang reng reng an hre si lova atopa topa chuan chonglu langai tu na chu atrom pui ve tange nge ani chhun zom zel tur